trading adam ko swak tur hian profit emo hok na lampang ringot hi kan ngai tu tur ani lova apoi mo berzo risk kan manage dan hi ngai event tu zo kani vuina hian cheng sang hi za sari che riskin engtin nge alet li sing chuang ka trade chho dan ka ron tar lang don ani chibeile peipung edute ka trangin kamhing chu lalrem zuala ani a NISM Securities Market Foundation certified kani trading khovela hian kumnga kalau tal hiar ve to a intraday trading swing trading le positional trading hi nuam ka ti big na area ni achung rel kan lu tak tak main ka soi du chu ka risk management thu von na hi kalau share ve du shim chu kan soi ma sanga poi mo em a engtin nge ka ti dan le engtin nge lo ti to dan te kha lo compare ula enge inin siam that theina lai ang tur te khain lo zong hal donia ke chuan atlang puin support hnuaia emo resistance chunga emo anga hian stop loss ka da ve ngai lem nova atlang puin in trade chuan in lo zir to dana chuan stop loss in dana area tur hi support hnuaia che emo support hnuai shet emo resistance chung sheta emo ang khan in lo zir to thina ke chuan kha tiang ang kha ka da lem nova ka da thin dan zo ka chu ka dik to lo na level ang hi ka te thina ni chu engtin nge ka te ka ti chuan volatility mangin ka te chhuak ta thina volatility te dan all samber chu ATR average true range kan ti hi ani average true range hian kami true range kha aron te thina kan period pan dana zerin ke chuan 20 period hi ka mang thina ka base time frame ka mang thina ni hemi volatility hi chuan ta hian an entaila tuna ka mark na area hian volatility chu ATR ina te na a range chu 60 ani tani chuan ka stop loss tur chu khami ATR let kha ka mang thina ni omje chu 60 ani chuan 123 stop loss ka mang thina ni future chart ta chumi chu ma se option chart ka chuan 120 ka mang lova option a khan NDN 0.5 delta ka thlang ani chuan 120 future ka stop loss ani chuan option chart a chuan ka premium chart a chuan 60 ani ve thung don tinani chu wang chuan ta hian an enta ila ATR hian 60.78 aron indicator chuan ka stop loss tur chu future chart a chuan 120 vel hi ani don tinani chu ti hian 120 vel hi ka stop loss tur ani dona ti hian stop loss area tur ti lai veren ka da don tinani chu ATR hian 50 aron indicator ni chuan stop loss area tur chu 50 late 100 tinani future chart a chuan ma se option a 0.5 delta I thlang ani chuan ke chuan ATM che ka trade thina khami 0.5 delta I thlang ani chuan stop loss tur chu 50 tinani chu chuan ka trade reng hian swing ani emo positional ani emo intraday ani emo 2% back hi ka risk ngai lova intraday a chuan ka lo trade khat deuh thina tlang puin kar khata hian voi ni emo voi khat vel che hi setup ka nei thina chu wang chuan 4% hi ka risk tlang pui thina ni 2% ka risk lo na chan chu setup claim wang chawani ati tir emo in ni chuan khonga in 2% ai tam hi risk lo ula a fu berani chu kan ron soi ma sadu ani chu ole tuna chuan trade breakdown pa in risk management strategy ka ron soi don ani kan lu dan setup chu engpo ni se poimo berzo ka chu ka trade ron breakdown na hian in lo en tur chu ka trailing system khami ka risk management ka strategy taka kha apoimo ta ani July ni som pakhat khan dar kwale mi som pasari candle a hian ke entry a chumi chu hetilai hi ani tani fei hian kan ko konga chuan ta hian entry ti kan zia kange tilai ke entry candle khani tani tunai 1 minute chart a kan oma chuan risk reward tool hi kan potanga chuan ka stop loss area tilai vel hi ani tani hetilai hi ka entry level fe ka ko hi ani a hei hi han replay ta ila candle replay button mang hian chuan ta hen ka entry tani ka stop loss hi hetilai level a hian ka da a soi to a ka stop loss da dan te po kha ate dan khan nakina ron soi chiang le don ani chuan han en taila 1:4 ama sign 1:2 han pot phot taila 1:2 han pot phot taila ti hian candle kha kal ta ni kal zela 1:2 la thleng lo zel kan en le zelang
hemi candle ah hian 1:2 kha ron hit ta ni chuan ta hian ka trailing stop loss akha ta tak hian ka son chho thin ta ni hemi lai ka entry level hnuai hre ta hian ka son chho ti na ni chu ti lai level vela hian ka trailing stop loss kha ka son chowa chuan ta hian ta kan text sign kan zia ka nga trailing stop loss kha omje chu entry bula khan ka trailing stop loss kha om to a market hi reverse chho le po ni se ka loss to don lo ti na ni chuan ka next trailing area chu 1:1 ani a 1:1 chu heti lai vel hi ni heti lai vel hi ni a ta hian kan da lenga kan mark lenga ti lai vel hi ka trailing ka next trailing stop loss chu ani ta ni chuan 1:3 a thlen hian hemi line var area hian ka trailing stop loss ka son le don ti na ni chu chuan kan en liang chuan hei ta hian ka trailing stop loss son chho na area tur kha ron trigger le ta ni 1:3 kha ron hit le chi a chuan ka trailing stop loss kha ta in ka son thale ta ani ta in ka trailing stop loss ka son thale a chuan ti hian market hi tian ron reverse chho le po ni se ta hian ka trailing stop loss kha hitanga ka risk za ta kha ka profit to don tho ti na ni chu chuan ti hian kan hak le wangwanga 1:4 ah hian ka chhuak full don ti na ni chu ti lai value 1:4 ani a chuan ti hian an kan le ta charchara ta hian ka final target 1:4 ka a hit ta ni chung tiang chuan ka risk ka manage thina atira chuan base na nei loving ka lut thina ni trading shim hi ka analyze ve thoma se profit ngal turin ka in base ngai lova 1:2 a thlen ve le khan base na ka nei chawa chuan ka trailing stop loss ka ka entry chung emon hnuai hre ta khan ka son thin ti na ni chu chuan 1:3 a thlenin 1:1 a ka son lia chuan ka hak wangwanga 1:4 a thlenin ka profit zong kha ka chhuak pui ta thina ni chung tiang chuan risk reward sang tak ka trade thina 1:1 emo 1:2 ang hi ka trade ngai lo ani chung tiang chuan trading hi ka lo kal pui thina ni heng broker report le ka journal te po hi lo enta ula he zin kong hi video thara a aya chip chiar zokin karon la ti dona chu wang chuan i mai lo nan he channel hi i lo subscribe ngei don nia khai khom nan chuan trader zong te intraday trading ani emo swing trading ani emo long term clear hi apoi mo a voi ni khat trade outcome a hian in nga lo turani omzi om lo chumi ai poi mo chu voi zanga vel trade hnuaia thil thleng thei a outcome a result a zawka apoi mo ti hi kan che thar le theu don nia eng tiklai po in i capital kha veng him masala position sizing le risk management hi theih ngil ngai suang che he video hi a top thleng ilo ena wangin kalome next video a kanin hmule theu don nia